November ni 29 2022 khan Sairang Sihhmuia balu la tuten Laiking hring lian leh sei tak mai an hmu a. Tute kut hleiin emaw an thah mai an hlo avangin an man ta a. MZU lama hetiang lam buaipuitute hriattir an nih hnuah anni hian a tul angin hma an la ta a nih kha. A hnuah Zokhawthar lamah hmuh a ni leh a, chu chu tuna a video kan hmuh mek hi a ni. Sairang Sihhmuia an man hi chu a kawngah hruia an thlun avangin tarlan duh viau mai ila YouTube Community Guideline nungcha te chunga hleilenna ang chi tarlan loh tur tih kha kan bawhchhiat dawn avangin kan rawn tarlang thei lo va, social media lamah a video nen kan hmu vek turah kan ngai tho a ni. He laiking lian leh sei zet mai, a hring leh nghal hi enge a nih chiah a, eng ti tih a kan rama lo chuangkai ta daih nge a nih tih te theih ang tawkin kan chhui chiang dawn a ni. Kan thupuia kan luh tak tak hmain kan tunlai khawvel, mi zawng zawng deuh thaw kan tul em em vek tawhna huna thil tangkai lutuk mai, Alivia Care hi a tangkai em avangin a karah lo zep lawk teh ang. Mizorama online service clinic leh beauty studio hmasa ber a ni a. Alivia Care app hi Google Play leh App Store, iOS, ah awlsam takin download thei a ni. He app hmang hian clinic hrang hrang an partner te bikah mahni duh huna inentir turin appointment a tih theih a. Mahni duh hun takah appointment siamin chumi huna doctor hmu tura va kal tawh mai tur chu a nih avangin hun a hek lo hle. In lama inenkawlna mamawh tan nurse, physiotherapist leh GDA, FA tia kan hriat lar te koh mai theihin an awm a. Tin, nurse, physiotherapist leh GDA mimal hna thawk duh, koh theih tura inpho lang ve duh te tan pawh Alivia Care-ah hian a thlawnin a in-register theih reng bawk a ni. Alivia Care app hmang hian Mizorama hospital zawng zawng phone number leh address awlsam takin a en thei a, doctor leh clinic timing awlsam takin a hriat theih bawk. Tin, ningkhawng hre lo tan pawh a application hi hriatthiam a awl a. A hman a nuam hle bawk. Description ah a link kan dah a, mamawh hun a hman tangkai atan i lo bel chiang dawn nia. Kha laiking hring sei tak mai, suah dur chen thuak kha laiking chi khat iguana a ni a. Kan awmna atanga khawvel let liam, Mexico, Central America, South America leh Caribbean thliar karah te an khawsa thin. Laiking lian leh sei chi chi hrang hrang an awm a, a hlawma sawi nan iguana tih chu an hmang mai thin. Mahse an awmna hmun a zir leh an chi a zirin an pian leh an rawng thlengin a danglam nasa ve hle. Kum 1768 daih tawh khan Austrian naturalist Josephus Nicholas Laurenti chuan a lehkhabu-ah iguana chungchang hi tarlangin hei hi mumal taka an chanchin tlangzarh a nih hmasak ber a ni. An chanchin zirchiangtu thenkhat chuan a hring leh hring lo chi tiin hlawm lian deuh pahniha an then hrang a. A hring chi hi an vulh thin avangin a lar a. Pacific thliar kar inzawmkhawm, Lesser Antilles chu an awmna hmunpui ni mah se khawvel hmun hrang hrangah an la darh nasa hle. Kan rama laiking kan hmuh thin te chu rannung ei chi an nih laiin iguana te erawh thlai lam ei chi an ni a, thlaiah pawh a hnah an ei ber a ni. A hming iguana tih hi Caribbean thliar kara cheng Taino hnam ten hetiang lai king chi an kohna Ayuna tih atanga lak a ni a. An awmna chhehvel hnam hrang hrang ten hming hrang hrang an vuah bawk. Lai king pangngai nena an danglamna lian tak chu an inlen hleih leh an insei hleih hi a ni a. Sairang sihhmuia an man kha suahdur nena inchen thuak a, a sei zawng atang khan a puitling thawkhat tawh tih a hriat. Iguana puitling te hi an te chhe lo hle a, an mei hmawr atanga an lu thleng a tiin fit nga atanga fit ruk inkar a sei an ni thin. An irfual pawh hi a lian tham hle a, an hmelma te laka inhrosak nan leh an kawppui tur te vehthlem nana an hmanraw pawimawh a ni. Irfual nei chhe deuh chu a nu lakah sum nei lo val ang deuhin an hawihil ve thei viau dawn a nih chu. Iguana thenkhat chuan an nghawng leh biang velah sawr bawk ang tak bawlh hrup mai an nei thin a, thenkhat erawh chuan an nei leh miah lo thung. An nghawng atanga an mei hmawr thleng hian a rawng sawi thiam har tak vun chi khat a inzam chhuak a. Chhun leh zan an hriat hranna taksa peng pawimawh tak pakhat a ni. Anmahni ei tumtute han beih lehna tur ha hriam leh ngho emaw, tur leh thil rimchhia han tihchhuah tur emaw an neih loh avangin an invenhimna hmanrua ber chu an bihruk thiamna hi a ni. An hmelma ten an hmuh mai mai theih lohna turin Anmahni rawng ang tak thing leh hnim beh chhanin an biru thiam hle a. Chutiang hunah chuan an nghawng atanga an mei hmawr thlenga rawng hmuh har tak inzam chhuak hi a tangkai thin hle. An khaw hmuh a fiah tha hle a, thil pianzia, hlimthla leh rawng bakah thil che hlek ang chi te chu ral hla tak atang pawhin an hmu thei a. An mit hriam tak hmang chuan an piah fe ngaw chhung bit tak kara eitur awmna an hmu chat chat thei a ni. Tin an mit hmangin an anpui iguana dangte nen an inbe tawn thei bawk. Bawkvaka kal chi nungcha dangte ang thovin lungpin dan then hrang pathum an nei a, atria pahnih, aorti pahnih leh ventricle pakhat an nei. Glycolytic muscle fiber type A a neih avangin chak takin a tlan thut thei a, mahse chak taka rei tak tlan thei lo tura khuanu duan a nih avangin a daih rei ngai lo thung. Iguana te hi nungcha chanchin zir mi ten nungcha mit pathumna an tih mai, perital eye nei te zinga mi an ni a. An mit pathumna tih ni mah se mit tak tak ang erawh a ni lo. Perital eye hian hriatna thazam a keng a, chumi hmang chuan an mit leh benga an hriat kher loh thil inthlak danglam bakah chhun leh zan thliar hran theihna an nei. Tin hei bakah hian tuia cheng rannung ten an neih ang chi parapinopsin an tih mai, ni zung lo lang leh a awm loh hnu hriat hran theihna an nei bawk a, chu chu thim leh eng an thliar hran theihna pakhat a ni bawk. Iguana hi thlai hring leh thing hnah ei chi an ni a. Venezuela awm iguana te chuan theihai an ei lai hmuh tur a awm fo thung. Thlai hna ei chi an nih avangin sahel ei chi te angin ngo an nei lo va, thil thialna tur hapui tha tak an nei thung. An pumrua ngaihtuahin nungcha bawkvaka kal chi te aiin an khabe a chak zawk bawk. Laiking lian chi pa te hi serh pahnih nei chi an ni a, serh pahnih nei mahse inthlahchhawn nana a nu an pawlin an serh pakhat chiah chu a nu thilah a lut thin. Mak ve deuh mai chu a nu te hian a pachi an dawn te hi kum tam tak daih turin an taksa an vawng tha thei a. An ram bial chhungah an duh zawng a pa chi thlah pui tur hmu lo mah se, kum eng emaw zat kal tawh a a pachi a lo dawn a vawn that chu ti chhuakin tui a thulh phah ngai chuang lo a ni. Chi khat rau rau pawh hi tha lai leh fur laia keu chi an awm a, fur laia tui keu chi te chu an pung chak bik. A chhan chu fur lai chuan an ei duh tur chi thlai leh hnim a tam a, kar lovah an puitling mai thin a ni. Laiking dangte ang lo takin iguana hi an thai bawi viau. A nu zawkin rorel hna thawkin ram hauh chin a nei a, an ram hauh chin hi anmahni tawkah a zau thei viau. An inthlah pun nana tuina hmun tur tam tak awm theihna a ni thin a ni. A pa te chuan a nu chu an lalram chhungah chuan va len chilin, hmin tumin an awr an ti phek a, a ropui thei ang berin an inlan thin. Duhthlangtu erawh ram neitu a nu chu a ni. Nupa a an insiam hnuah a nu zawk chu an tuina tura lei a hai khuar hmun hrang hrangah a tui ta a. Heng an tuite hi awp keu tawh lovin anmahnia an keu hun an nghak tawh mai thin. Tin a note hi a puiin a chawm ngai lo bawk. A lo pian hlim atangin mahni tana chak ai khawrh nun a rawn nei nghal thin. Ei leh puar, ei lo leh rilṭama thih a ni mai. Khawvel hmun tam zawkah iguana hi khawi atan bak an tih loh laiin tun hma deuh Mexico leh Central America chengte chanchinah chawhmeh i loa an telh thin thu hmuh tur a awm a. United States hmun thenkhat leh Puerto Rico-ah chuan tun thleng hian a sa an la ei thin. Latin America ram Colombia leh Nicaragua-ah te chuan a tui hi an ei bawk thin a ni. Iguana hi chi hrang hrang a awm kan tih tawh kha. An rawng danglam mah se an nih phung erawh a danglam lo hle. Pacific tuifinriatin a hual vel thliar kar te hi an damna hmun a ni a. Nungcha tana dam khawchhuah harsatna hmun tlang kangin a siam thliar kar atang pawhin an dam khawchhuak thei mai zel. Tun hnai kum sawmnga liam ta chhung khan tlang kangin a siam thliar kar hi sawm lai hmuh tur a awm nghe nghe a. Chung zinga pakhat chu Ecuador thlang lam, Pacific tuipui lailia awm Fernandina thliar kar niin iguana te tual lehna hmun a ni. Helai hmuna iguana te hi an hring lova a uk lam an pawl ber. An rawng a danglam tih mai loh chu a hring chi te nen an danglamna a tlem hle. Fernandina thliar kar hi Pacific tuifinriatin a hual vel. Thliar kar naupang te a chang changa meisa la chhuah thin a nih avangin bel bultu an awm rih lo hle. A hual veltu tuifinriat erawhin bel bultu a ngah hle thung. Bel bultungah tuifinriat leh chen ngai lohna thliar kar te inrihna lai tak chu Laiking maksak dangdai tak iguana te chenna a ni a. He hmuna laiking te hi chu tui hnuaia chetla chi an ni teh tlat thung. Thlai hring ei chi an ni a, amaherawh chu an chenna khawmualah an mamawh tawk thlai hring ei tur a awm loh avangin tui hnuaia hnim te chu chaw atan an ring thin. An chenna hmun leh dam khawchhuah an mamawhna in a ken tel vang a ni ngei ang. He hmuna iguana te hian tui an thiam hle a, an zuang thui thei hle bawk. A pachal te chu meter 30 laia thui te an zuang thei a, tui chhungah thaw loin darkar chanve zet an awm thei bawk. Hetiang lai king hi Fernandina thliar karah ringawt hian 7000 chuang zet an awm a ni. Tuifinriat chhung atang hian khawmuala rannung te zawk te ei tur chaw an chawk luh thin avangin nungcha dam te dam khawchhuah nana puitu langsar tak an ni bawk. Chak ai te tan iguana vun thi tawh te chu chaw tui tak niin vun thar an neihna kawnga hna pawimawh thawktu chu chak ai hi an ni pah leh zel bawk. Laiking pangngai te chuan iguana bawmtu tho te chu an lo ve ve thung thin a, amaherawh chu he thliar kara awm zawng zawng te hi an leng ho dial dial lo tawp mai. Iguana te hian tiau vutah an tui an phum thin a, zun thlah chung an tui te chu lo kevin an thlah tu te hnen an panna kawng erawh a thui hle. Tuifinriat depa awm anmahni hringtu te an va zawm a ngai thin. An kawng zawh tur hi kawng ral muang a va ni lo em. Rul tlan chak chi, racer snake an tih chuan iguana tui keu hun chu hrilh nawn ngai kher lovin a hre ve khiau va, an tan hun tha a inher chhuak dawn tih an hai bik lo. Iguana tui keu hmasa a no te chuan rul rual te inrin hmain an awm khawmna paltlang thei mah se rul muhil lai kai harh tu an nih avangin an hnunga mi te tan erawh a lawm awm lo. Rul te tan pawh inring renga awm a tul. A chhan chu tun tum hi kum khat chhunga an chaw tha ber an hmuh theihna hun remchang awm chhun a ni tlat. Lei rual remah na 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 chuan racer snake te ai chuan iguana no te chu an tlan zak zawk a, mahse a piah chang rutu an lo awm ve zel a, tam takin an tum ram an thleng zo ngai lo. Fernandina Island a iguana tui keu fel chiah te hian khawvel eng an hmuh hmasak berah hlauh awm an duh vang reng pawh ni lovin an thlir nghal thin. Anmahni ei tumtu rul mit te hi thil hmuh fiah kawngah a chhuan awm lo thung hle a, thil che mi a lo phei chu an hmu thei lawk thin lo. Chuvangin che chang lova an awm reng chuan hlauhawm an pumpelh thei dawn a, mahse chawmna an thlen vat lo chuan rilṭamin an thi tho tho vang. Nungcha te hi thu leh hla ah van nei leh a awm takin han tarlang thin mah ila, in ring tawn, in ei tawn thin an nih avangin an nun tak tak erawh a ral muang lo hle a, an awm teh chiam lo. He thliar kara iguana tui keu tam tak zinga a chanve aia tlem mah te hian an puite awmna, ei tur awmna hmun an thleng ve chauh thin a ni. Khawvel let liam daih a nungcha hi engtin nge Mizoramah a rawn awm daih kan tih chuan nungcha tawlh ruk hmanga sumdawng ten Mizoram an rawn paltlang thin vang a ni. Kan kawmchhak Myanmar nena in sumdawn tawnna kawngpui a tlang hnu hian dan phal loa thil tawlh ruk a tam zual a, ruihhlo bakah Southeast Asia kaltlanga nungcha chi hrang hrang an rawn tawlh luh. Zawng, saphai, sava chi hrang hrang leh satel lam chi thlengin a khat tawkin an man thin. Kum 2011 atanga 2022 inkar khan India Airport 18 ah ram chhung leh ram pawn atanga an lak khawm nungcha an tawlh ruk 7000 chuang zet man a ni a. A tawlh thin tute hian kawngpuiah an tawlh nasat avangin thuneituten an man hi chu tlem te chauh a ni. Heng ramsa te hi ram hla tak Australia leh New Guinea atang daih a an tawlh te an ni thin a. Mexico, Central America, South America leh Caribbean thliar kar atanga iguana an tawlh te nen lamin kan ram hi a rawn paltlang. Kumin October thlatir lama Indian Directorate of Revenue Intelligence ten mi pahnih hnen atanga ram dang atanga lak luh ramsa 665 zet an man phei kha chu a man pawh a tam tham hle a. Cheng mak ta duai 30 man ni a chhut niin India ram chhunga ramsa tawlh ruk an manah chuan a la tam ber hial awm e. Kumin August thla khan Asia chhimchhak lama awm thin zawng te chi chi hrang hrang bawm ruk a khung chu Mizoram Police ten an lo man tawh a, a hnuah pawh a kha tawkin an man deuh reng tih kan hre tlang awm e. India chanchinbu Business Standard-in a tarlan danin, Iguana hring chi a puitling pakhat hi cheng sing hnih atanga cheng singa inkar man an ni tlangpui a, a seh a hlauhawm loh bakah thlai hnah leh hnim lam chi ei chi a nih avangin mi hausa ten an invulh hmuh a, chuvangin India ramah hrala kal ta niin an sawi. Tun hnaia Sairang sihhmuia balu latu ten an man tak hi sahuana an dah tlan chhuak ta a nih an ring a. Zokhawthara an hmuh pawh hi Myanmar lam atanga an rawn tawlh thlak security ten an man chhuak leh ta a nih a rinawm viau bawk. Mizorama khawsa tura Pathian ruat an nih miau lo avangin Kan chawlut a nih ngawt loh chuan kan ramah an awmna chhan tur a awm lo va ni. Pathian hian kan chenna leilung leh sik leh sa mil zel hian thing leh mau leh nungcha te a dah a. Mahni ram chhunga nungcha te leh thlai te hnual suat a, ram dang atanga lak luh kan ching hian kan ram leilung sik leh sa mila khawsa te a ti che reu thei a. Thil nung te inringtawna kan nun tlan theihna ecological balance a ti buai vek thei a ni tih i hre thar leh teh ang u. Aquarium-a sangha kan khawi ang chi te pawh hi dil leh luia chhuah ngawt chi a ni lo va. Zalen taka an awm theihna hmunah phei chuan sangha lian leh hlauhawm tak chang theiin kan lui dunga nungcha te suat remtu an chang thei. Ram dang thlai kan hmuh te lo phuna lo tihpun ngawt pawh hian kan hmuh theih piah lamah nghawng tha lo tak a nei thei. Kan ram mila nungcha leh thing leh mau chi tinreng awm sa te hi kan ram tan a tha ber a. Brandisi leh Latifora ai chuan mau tak leh phulrua te hi kan tan an tangkai zawk. Chuvangin danin min phuar emaw min phuar lo emaw kan ram neih chhun hi kan hmangaih a nih chuan ram dang atanga nungcha, thing leh mau leh thlai lam chi lak luh kawngah hian i fimkhur hle teh ang u.